zanina chuan Martial Universe kanen chunsom lenga episode masa khan lindongan Ancient Secret ki chu Zunbing Dynasty mi huai una lama the pheiti kan thlir ro towa Dynasty panhite chu insul boy tira du wangani anin sul boy lai chuan lindong ate chuan tlan chen fatan lo tuma Marceli panakhan lindong ate chu lo changin asoi sakra pawang le heavenly symbol ala khalawang khan lindong ate chu kaltir mai mai tum lowa an boina chon la chin fel velo thu sain lindong ale li pana chon in sual le ni lindong at chuan na papet kha samon leya Marceli pan at chu alo in rin lok to wangin papet chuan na khoi fu thei big lowa Marcel lindong at chuan papet chu chai boi tu tan mai mai lo manga ain rin lo lai chuan na heavy prison peak mang khan li pan at chu beile thutani li pan ale ho te hne nu chuan lindong at chuan na train te chu lo vakal ma sa tur na tia Ancient Secret ki diktak jok chu mundang daya la thua sei bok chen mua te in chu cha bi chu Ancient Secret ki diktak ani lo thua soya vazon chua tumani mismui chuan local cho khe hle ya Marcelin to ka chuan kal san tange nge ni chuti lai chuan chen mua le huai una chuan lo line be na sa hle ya anu dewa ancient ke mo antia tang chuan eng hi ronin kap chuaka chu eng chuan abula milim lian tak tak te chu kapin ati hara an mu piang te chu ran be mi in chen mu na mu chuan a thinarim hleya lindong akhana bum te kha thiam ve ngalani chu milim te chu nirvana face kai to angvela chak an ni ve tho wangin chen mu le huai una te po chuan thlan tur dangan nei to lowa milim te be tur chuan an tran tun le phot ang ai don ani chuti lai chuan lindong a chuan ancient ki diktak omna chu lo zong meka dio nar chakna chu mangtang kai le in chabi omna ni oma seilam chuan panzela anni po chu milim te khan an be ve tho ani chuti lai chuan Moyen Dynasty te le Zunbing Dynasty te chu milim te be chuan an lo la buai ve hleya milim te chuan nirvana po aran nei ve tho wangin olsam taka hne chian ni lowa chen mo po chuan ama chau chuan milim chuan hne mai mai theidon lo tia khria ta wangin a ho te chu ron be ve turin atia milim pakhat chuan be ron photani anu dewa chuan pakhat chuan that ve theya lom ve hle ma se milim dangin an ron pan ve le ngala nevek chu thil har sa takani don ani chuti lai chuan moling ate po chu milim chuan an lo be ve thowa an hnunglam le hmalama tang an lo hual to buk mase maktak main mu honglang chu watlan pheya nirvana face kai to milim chu be khat leka olsam takina ti chevek theya molinga chu pui ve po tum loin lindonga kalna lam chu man mo takina pan zui ngal buk molingan mismui chu ti taka lo chakle a chakna lo thuk char char chu makati hleya a thei to pin ta che ta tum vele ngal buk lindonga kharon lang vele in hol pakhat milim dang tam tak logom na hian wathlenga holai taka milim pakhat che velo chunga chuan diwa chuan Ancient Secret ki chu awm thua soya ti chaturin lindonga chu ti ani lindonga te chu chak taka wathlok phein an ron beina chu yan a chuan a thei to pin a lo bum veya
chabiom na milim ati chachi atia mun khang khanga milimom te chuan khong le ngal veka Moyen dynasty le Zonbing dynasty te beitu milim te po chu khong le ngal vekin achanan kha thiam lo hle ya mithen kha chu hlim takin om ngal ma se chen mo ngai chu thachi lo wa lindo ka khan ang thile motak atile anirin awangin awazom kwal ngal ani chuti lai chuan an sian secret ki chu lindo ka te malo ka chuan om to wa a hlim hle ni ma se balak ma chuan tu te mo hian an ron be thuta chen mo le huwa iu na kha lo ni in secret ki chu chantir mai men tumbik lo ani chakta kan va pan phei lai chuan miss mui khana ron thlo pel fuwa nirvana face kai to pahni po chu olsam takina ron hlapson the ani lindo po chuan mu hong lingi chu chabilak tumina ron kalte kha thiam ve ngala man motakin chabi chu han ban ngala ni mase be se lo tak main chabi chuan portal dang dai tak hi siama lindo ka chu hiblut ngal bo chen mo le huwa iu na po chu muang changin an ron tho chuak le a lindo ka mai mai in chabela khal chu an thinarimin huwa iu na chu chuak zui ngala chuti lai chuan li pana kha ron thleng vein lindo ka thopui pakhat moling an man thua ron se ani lindo ka chu dimension maktaka hian portal chu na lo teleporta diwa chuan chu mun chu secret key dimension ani arin thu lo sein mi pakhat thi to ni om tak hian va muwa ama chuan an sian ki dik tak cholo gombu chuti lai chuan mu honglingi kha ron thleng ve hlolin portal a khana ron lut ve man na lo ni ya lindo ka chuan wangin nge kha le chen a chakna dik tak a thu pa lo zo ta ni miss mai chuan hlau thong lo tur ati in city wala monster te an be ho atang to wa an tho ho char char thin thu chu ron soi chuaka miss mai chuan lindo nga chuan danglam na nei tia khriat the wangin ancient ke nei theina na man tang kai thei nge ya be se ya chu wangina chakna lo thup char char ani ki chu ron pe mai turin lindo nga chotia ma se lindo nga chuan pek mai me tum lo hle miss mai chuan thup boi to lowin ani na dik taka ron tilanga ani po chu lo chak to in nirvana face ang level mo bera kai ve rang to ni lindo nga chu ti na ta du lo thua ron soya ma se cha be nei theina tur lo da na tunga wang chuan thlan tur danga nei lo thua soya lindo ka po chuan nei don lo te khriata wangin apa pet kha lo samon ve ngal buk apa pet le sakai yen na chuan be pui ve ma se lindo ka chuan ala nei thei chuang lo wa miss mi chu ala lo thon mel lo hle ni anwa magic mangin lindo ka chu phuar bet theya mi pakhat thi to ni om tak le chabilo om na lam chu pan ngal bo mu hong lengin chabela trap tia lindo ka chu na devour ancestral silmangin aphur na magic chu lo ti chia asedo purple technique nen chakta ka vatlan phein chabe chu pala khala chabe power rom hang chuan portal siam halin mu hong lengi chu portal chuan lo hi pa mun dang ta ya thon bo ta ni dio an chu tianga chabi man na changa khre chu maka te hle ya lindo ka chu na tumlo ka ni big lo thu sein a spiritual power le chabi chuan inzom na engemo an lo nei to an rin thua soya chabi le heavenly symbol an nei to wangin an le le watangai thua soya an thian pa molinga kha ngai tu deuh to ni ma se diwa chuan thil ti chiani lo thu le pon lama chuan moyen dynasty te le mu honglingi kha an lo la chan rang thei thua soya chumun chuan chiang velin dimension re tak midangom lo na ani wangin lindo chu heavenly symbol manga ta chuan in cultivate pot turin atia achak bel pot lo chuan an din huna der thon thu le molinga chu pui lo ngai ni poin apui thei lo tur thua soibo lindo ka po chuan a thu soi chu dikalo thi ve thowa a heavenly symbol chu la chuakin an cultivate tranta ni an cultivate lak lo lai chuan mi pakhat thi to ni gom tak tak sa tang chuan spirit dum hi ron chuaka lindo ko chunga chuan a valu chui ngal buk an cultivate zo to nu poa
Lindong ala ron har thelo wang chuan diwa chuan a fa en chiang vela ring tak taka ko pu ala ron har thelo wang chuan achana ka thiam lo hle ni chuti lai chuan Lindong a spirit chu ron langin an cultivate zone hu powa spirit ul tala omrang chu makati hleya chuti lai chuan awm na mun chu ron sentranin spirit pakhat chabi lo keng tu ni om tak kha mulol maya chupa chu chabi nei tu masa lo ni in rei tak chunga nga nuwa chabi ron lak tu manom ta chu lom hleya Lindong taksa chu lua sakatumani Lindong chu na mental puar mangin belo tum ve nga la ma se puar chu spirit chu na lo block vek to wangin eng puar ma mang thei to lawani spirit chuan be zui ngalin ataksa chu pe mai tu rin Lindong chu tia ma se chu ti lai tak chuan dio kha ron thleng ve hlola spiritual chuan makalo ti hleya diwa chu heavenly demonic marten ani tia hriat chuan makati zual hlebo spirit chuan diwan Lindong aron pui chan chu ataksa nei le nan hmana du wanga ni ring thiam nga la Lindong ataksa chu lo theina na pui phot chuan ataksa nei le tura apui ve tur thuwa tiam ngal bo ma se diwa chuan a somna chu lo hnara spirit chuan thidrim takin ani chuan an thi ve ve tur thua soya diwa te chu be zui ngal bo Lindong chu lau thong to in spirit power chuan a hual phui vek towa ma se diwa chuan enga tan ma lo ngai lowa apuar mang chuan a taksa dik tak chu ron siamin spiritual be na chu olsam takina kap sevek the ani chumin hu chuan diwa chuan spiritual chu apuar mang chuan a han be le nga la Lindong a ko chunga tang chuan a hnek chuak tange nge ni spirit in thidrim taka Lindong a ko chunga lu le tum lai chuan Lindong a chu ron har chuak thuta a divorce ancestral sil chu mangngalin spirit chu chi ai buai hleya chu tiang power dang dai tak chu ala tong ngai lo ani ancestral sil power in a hibral vek nu chuan Lindong a taksa chu thileng pol hian a ron hual vela heavenly symbol master lo kai verang toni diwa khana du phot chuan ama tang khana taksa chu alo lu sak thei don ti Lindong a chuan a hriata wangin a taksa chu saklo chan diwa chu zota diwa chuan ani ang mehring chaklo tak taksa chu engatan ma ti lo thu lo soya apuina wang khan Lindong a chuan lom thu hrilin ron pui lo se chu ataksa chu chan to nge rin thua seibu heavenly symbol manga an cultivate to wang le sagat ki an nei to wangin Lindong ata chuan chu dimension chu chhuasan an tumta portal kha siam lein episode 31 chu top ta ni